JL Quotes channel lo ngaithlatute in zavaiin chibai leh vek ule. I thinlung keh chhia leh i lungngaihna chauh i hmuh lai khan Lalpa erawh chuan khami phena i thlarau nun hrang mek kha a hmuhsak zawk che asin. A lam i hawi a, a kuangkuah thei a i awm huna i mittui far liam zat aia tam rul leh tur chein a lo thlir reng che asin. Ka thian duh tak, Lalpa a tih ngaihna reng reng ka hre tawh lo, i lam ka lo hawi ngawt mai a ni tia thinlung tlu chhe tawh mang ang au thawm hi kan Pathian hian a hawisan thei ngai lo asin. Lalte pahnihnaah chuan heti hian kan hmu a, I tawngtaina kha ka hria a, i mittui tla pawh ka hmu e tih ziak ang khan kan tawngtaina te hi Pathian hian min ngaithla lo emaw tih chang kan nei thin a. Marawh chu, helai ziakah hian chiang takin kan hmu a, I tawngtaina kha ka hria a, i mittui tla pawh ka hmu e tih ziak kan hmu ang khan, Kan tawngtaina te hi Pathian hnen a thleng lo emaw tih a rinhlelhna te kan lo neih thin kha tunah chuan i dah bo vek ang u. Beiseina hi thim karah pawh eng rawn kap luttu kawngka a ni a. Rinna hi a tirah nuihzat ni thin mah se thinlung lawmna min thlentu lam lian a ni. Hlimna tak tak hi harsatna awm loh vang a ni lova. Harsatna karah pawh Pathian a awm ve a ni tih hriat chianna zawk hi a ni. Ka thian duh tak, Krista min pek hlimna hi au ring lo mah se, bo leh mai mai tur chi erawh a ni ngai lo. A thuk a, a daih rei a, nun kawng tin rengah min hruai zel dawn a ni. Hebrai bung sawmpakhatah chuan heti hian kan hmu a, Rinna lovin ama lawm zawng mi nih rual a ni lo. Pathian hnena lo kal chuanin a ni chu a awm tih leh zawngtute hnena lawmman pek hmang a ni tih ziak kan hmuh hi kan thinlungah kan vawng tlat thin dawn nia. Zu hi sual a ni em? Ni lo vem tih vela buai tawk lek ringtu i la nih chuan i nun chhungril lai ber luahtu chu Krista a la ni lo tihna a ni. Ka thian, han ngaihtuah chiang teh. Krista Isua mite chuan tisa chu a sual ngaihtuahna leh a chakna te chawpin an kheng bet ta tih ziak ang khan zu hian thil tha aiin thil tha lo min thlen hnem zawk avangin ringtu dik tak chuan a kalsan thin. Timothea ziakah chuan Lalpa hming lam apiang chuan sual kalsan rawh se tih ziak kan hmu ang khan, Pathian hming kan lam ve thin a nih chuan sual hi kan kalsan a ngai a, ruihhlo mai bakah eirukna sual te pawh leh itsikna sual te pawh hi Pathian hming lam ve thin tan chuan kalsan turin Bible hian min ti a ni tih hi i theihnghilh ngai lovang u. Vawiin hi nakin i tih fo na hmun kha a lo ni tawh thin a, vawiinah hian che chhuak tawh rawh. Hringnun hi a tawi si a, nakin tih hian i hun hlu ber a ruksak zel che a ni. Ka thian duh tak, lehkha pheka ruahmanna mawi tak ziah teuh aiin vawiina hma i lakna tlem te khan hmasawnna a hnaih tir zawk ang che. Beiseina nei la, mahse beiseitu chauh ni suh, i beiseina chu thawh chhuah pui thin ang che. Hlawhtlinna kailawn hi i kut i ip teah i zen chhung chuan i lawn thei ngai lo vang. Thufing teah chuan heti hian kan hmu a, dawngdahna in tui taka mutnaah a ti lut a. Mi thatchhia chuan rilṭam a tuar ang tih ziak kan hmuh kha. He khawvelah hian kan thatchhe thiang lo a ni tih hi hre reng ṭhin ila. Peih lo chung chung pawha kan thawh hram hram te hian ram ropui min hruai thleng ṭhin a ni tih hi i theihnghilh ngai lovang u. I nun kha midang nen khaikhin duh suh. Hnualna leh itsikna bak min thlen lo fo a nia. Mi dang ang lo mah la, i hmunah chuan i tluk zo tur reng tumah an awm bik lo tih hria la. Ih maw, ni leh thla pawh khi an inkhai khin ngai hleinem. Mahse, an hun a lo thlen hunah anmahni hmunah hlut takin an eng chhuak mai thin. Hla thlankhawm te ah chuan tihian mawi takin a rawn ziak chhuak a, I mawi zo ngei e ka hmangaih chu. Nangmah ah dem awm a awm lo ve a ti ang khan midang nen intehkhin turin Pathian hian min siam lo va, chuvangin midang nena intehkhin hi bansan ila. Mahni tling tawk lo niin kan inhre fo thin a, mahni hnualna leh insitna bak min thlen ngai lo va, chuvang chuan midang nena inkhaikhin tura Pathian siam kan ni lo tih hi i hre thar nawn fo thin ang u. Hausak chakna te, changkan chakna te, nawmsak chakna te hian mi tam tak chu min hruai bo mek a ni. Ka thian duh tak, chu chu i dam chhan ber a ni lo tih inhrilh nawn fo thin rawh. Chu chuan i dam chhan ber hlatah a dah phah fo zawk thin che avangin Isua nen lo chuan thil engkim hi engmah lo mai a chang fo thin a nia. Rome ziakah chuan heti hian kan hmu a, Amah atang leh amah avang leh amah atan thil zawng zawng a lo awm a ni si a, ama hnenah chuan chatuanin ropuina chu awm rawh se, Amen tih ziak kan hmu ang khan. He khawvelah hian hausak chakna te leh changkan chakna te hian sualah min hruai lut hnem ber a, mi tam zawk hi chu Hausak chakna te vanga sual a tlu lut ta kan ni fo thin. Chuvangin hausak chakna te hi kan bansan a, mahse hausak chakna bansan tur tih vang khan hna rim taka kan thawh te, hnathawh bansan tur tihna a ni chuang lo va, kan neih tawka lungawi thiam a, kan chan tawka kan lungawi thiam hi a pawimawh em em a ni. Awle, khati zawng kha tun tum atan chuan ni leh phawt se la, khawngaih takin heng quotes te hi min lo share darh sak ve thin turin kan sawm nawn leh duh che a ni e.